Tunlai hian boruak dangdai tak maiin min chiah mek a, thuhriltu lar tak mai Pu James-a hi hre lo kan awm awm lo ve. Tun tum video ah hian tunlai chanchin viral em em mai Pu James-a damdawi lei tum chungchang YouTube lama kan hmuh te kan react dawn kan ti dawn nge kan reflect dawn kan ti dawn ni. Hemi chungchanga YouTube channel hrang hranga video upload tawh te kan thlir ho anga, heta tang hian thu dik ber zawn chhuah kan tum anga, thuthlukna erawh chu thlirtu leh ngaithlatu te chanah kan dah thung dawn a ni. YouTube channel hrang hrang kan tlawh kual dawn a, heng video te hi description lamah link kan dah tel vek dawn a, thlir nawn leh duh kan awm chuan kan lo en nawn leh mai anga. Heng link kan dah a channel te hi lo subscribe vek turin ka sawm cheu a, comment lam pawh ngaihnawm hlawm khawp mai a, in lo va en ve ngei dawn nia. Video kan en hmasak ber tur chu he chanchin rawn darh chhuahna hmasa ber ni a lang han ngaithla ho ila. Thil kha ka hre chiang chak a. Eng thil? Pu Zia rawn sawi kha. Enge rawn sawi a? Aw, James-a ni min a damdawi a leh Darlawna thil lei chungchang kha. Eh, chutiang te chu lo an lo post leh tawh ni maw? Zawt rawh ka hre chiang a ti a. Ah, ah kan ah khan a rawn zawng a chung vel chu nia. Eng damdawi? Ah, hmun dang maw? Hmun dangah lei a nih chuan. A a zawt kual deuh vek ania damdawi dawr chu. Eng damdawi correct correct hri tang damdawi chu. Codeine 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 lampang an tin ka hre ka hre ve chiah lo eng. Chuan a lei em? Ka hre lo a duh hnem thei sia ti khan tia engtin nge chung chu eng lo phei ka chuanin Engtin nge maw tia tih kha le thla te ka lo la lo ni che a tia te khan tia maw a codeine tel kher kha a eng a duh zel a kha ka chu kan ma pa pawh chuan ka nei lo ti tlat a maw bur sawm chiang kha a duh zel sia kan nau te an hritlang te mi kha mi te a an tia in vel a te ho khanin A tu ma hre tlang ti ve a se Amai amai mi ron kal ni na. I fanu an ti ron phur du ha kai chu hnung lam tang chauh khan ka zuk mu ma ka ra thu a. An soi an soi le hoi hoi to me an lo a lo zong na so deuh nge ni. Lim vel chuan a bazar vel an soi nasa khawp mai an tia maw damdawi velah chuan a lo en kual nasa aniang. Lei tur a hmuh nge hmu lo kha ka hre chak a. Ka hre lo reng reng a, kan hre kan hre zui ta lo reng a, kan pen lo pa chuan a pe lo hrim hrim a maw ka nei lo ti tlat a. Awle, video kan ngaihthlak ho takah khan a chiang mai awm e. Hemi chungchangah hian zawhna tam tak a awm a, mi tam takin thu hriat chian chakin Darlawn khua pawhin hmun hrang hrang atangin zawhna an dawng tam hle a ni awm e. Hemi chungchangah hian Sailutar lam atangin Pu James-a rawngbawlna lama inchiah ten an rawn sawifiahna lam thu han ngaithla ve leh ila. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin chibai ka buk a che u. Hei tunah hian Pu James Lalramliana leh Kodeng tih a ni a. He thil hi Zoram mipuite hi kan buaithlak khawp a, hria tu hria theih reng hria duh si lo. Mahni ngaihdan a dawng lo leh a chang lo tena sawi hria tum ramhuai pai lo zawk Ramhuai pai zawk ina ramhuai pai lo zawk hlawh chhuah tumna ram te a ni a. Hei Pu James-a team ami kan ni lo. Amaherawh chu hei hi ka sawi duh a. Hei Pu James-a hian awmna te chu a nei a. A chang chuan awm te hi chum dawt dawt thin a ni. Tunah hian ih Sailutarah hian an awm a. Ih Darlawn KM tam tak a ni a, Ratu a ni bawk a. Tah chuan awmna a han ei mai tur han emergency tura han lei mai tur te a va tlat tham avang hian pali panga sawm thleng a lei ngaih chang pawh a awm ang a. Ih codeine chungchang kha hei hi a ni a. Pu James-a hian awmna damdawi reng reng a lei dawn a, a ei tur reng rengah hian no codeine chiah a lei thin a, no alcohol no codeine chiah a lei thin a ni. Helai zinga ih a khua mi pakhat a tirah pawh a lei sak pawn codeine awm lo leh no. No alcohol tih ang chi hlir kha a zawng a, a hunah chiah a pe thin a ni. A awmna chiahin codeine awm hi a ei duh ngai lo tih hi a sawi duh a. Phone a hmeichhia leh mipa inhriat kha helai bawr vela amah dotu, amah beitu te an ni a, ih chhung chhungkhat hnai vai an ni bawk a ni, hmeichhia leh mipa kha. A bak chu ka sawi lo ang, an hming pawh ka sawi chuang lo va, ih kohhranah enge an nih pawh ka sawi chuang lo ang a. Amaherawh chu amah dotu an ni a, an pahnih khan i thubelh thian dawl lo an sawi a, codeine awm hi a ei duh ngai lo va, no codeine chi a ei thin, alcohol lampang a duh lo bawk tih kha ka sawi duh a, Pathian hmingin inrin thu leh inngaihdanin lo ti lo turin. Hei bakah hian audio pakhat Pu James-a kalpui nu nia insawiin a a rawn theih darh a awm ve leh bawk a, chu pawh chu han ngaithla leh phawt ila. Ninga nia Pu James-a nena Darlawn kan kal khan ruih theih ruih theih chi damdawi pakhat mah kan lei lo. Dai fence leh accident pakhat pakhat ve ve kan lei a, strip khat ve ve kan lei a, chu bak leh kan lei lo. Cotain chu naupang ho hritlang hritlang a ei tur chu kan zawt ngei mai a, mahse an nei lo a, kan lei lo hrim hrim. Keimah ngeiin ka kalpui a, keima'n ka zawt zel bawk a damdawi dawrah thu dik lo deuh deuhin lo theh darh tawh su. Awle, tikhan video pathum kan ngaithla ta a, hemi chungchangah hian thu inhmu lo a awm ta nual mai. A hmasa bera kan ngaihthlakah hian mi pahnih inbiakna a ni a, hetah hian thil thleng mit a hmutu ngei te sawi leh a hmuna awm thuthang chungchang an inzawhfiahna a ni a, a chiang tawk viau a. Sawi thui vak a ngaiawm lo ve. A dawt video pahnih kan ngaihthlak ve leh te erawh kha chu Pu James-a chhan tumna lam ve ve an ni a. Mahse an thu erawh a inkalh ta tlat mai. A hmeichhia Pu James-a kalpuitu nia insawi hian Codeine awmna damdawi chu damdawi dawra an zawn ngei thu a sawi a. Mahse lei tur an hmu zo lo niin a sawi a, an lei ta lo a ni. Mahse mipa zawk hi chuan codeine awmna damdawi reng reng hi Pu James-a hian a ei ngai loh thu a sawi ve leh tlat bawk. Tin mipa zawkina a sawi video hmasa zawka mi pahnih inbiakna chungchanga Pu James-a dodaltute an ni tia a sawi hi anmahni hrechiangtute tan chuan thil nuihza thlak tak hrechiang lova tu emaw thla vang hauh avanga sawi ve ringawt a ngai mi tam tak an awm ve bawk a. Hei hian ngaihtuahna a ti kal thui hle. Engpawh ni se, hemi chungchangah hian he video ah hian tan lam nei runa thil sawi kan tum hran lova, thuthang hrang hrang te kan han la khawm mai chauh a nia. Thlirtuten kan ngaihdan kan siam fel hmain he video hnuhnung ber a palihna hi lo ngaithla ve leh phawt ula, chumi zawhah chuan kan ngaihdan theuh te comment lamah kan sawi ho dawn nia. I inveng darlawn lampangah khanin hei tunlaiin youtube lampangah te social media hianin Pu James Lalramliana'n damdawi lei tur a zawng nasa tih lampang kha a rawn chhuak nasa mai a, hei kan Zoram dinhmun engkim i hriat vek tho ka ring a. Tah chuanin enge helai chungchang ah hianin thu dik lo thang vel te pawh a awm thei ta. Enge han hriat chianna deuh te i nem le kan ti teh tawng a nih chu nangni damdawi zuar tho in nih hmel in ka hria. Nangmahni lam hi a rawn dawr ve tawh cheu em le aw? Hei kan in chhak mai hi Pro Pastor Lalthangliana in a nia maw? Aw. Nimin piah lawk khan a leng a. Chu chu Pu James a Pu James a maw leng? Aw. Um. Eh Pro Pastor pawh chu chawi kham hnuin a lo leng thla maw? Aw aw. Chu chu damdawi te rawn zawt che em a tia zawt lo ka tia maw? Aw. Kei chu tlang deuh kan sawi nga maw? Aw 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 sawi rawh. Sanghnih 15 kuma rawngbawlna darlawna neih pawh khan i zirtirna him lo. Um um. Lo ti ka nia maw? Aw amah Pu James-a rawngbawlna hrim hrim a hi a zirtirna a hi maw i tih? A him lo ka ti aw. Aw aw. Bible-a tel lo leh A tel lo hi a sawi tam a ti phawt kai la maw? Tin chu lo ah thil mak danglam Leh engemaw lam hi a sawi uar a nia, ama chanchin chutiang chu a sawi thin. Chu chu thu hmaah kan sawi lawk phawt a nih chu. Awle, awle. Hei Darlawnah pawh khan a lo hlut sak lo te kha chu min hmuh engemaw deuh mai deuh ti tih kha a ni a. Amaherawh chu hei pawn lamah ka sawi vak vak duh lem lo a, ngam tlak deuh bulah chuan Kohhran lianah hian chuanin hun an pe rei lo a, Synod te chu mithiam an nia ka ti mai a maw? Hei Salvation ah Corps Sergeant Major ka nia. E, Tin kan Corps, aw kan Corps ah te pawh Thlarau Thianghlim do ti te pawn min ti deuh hial a maw? Kim lo ka ti tlat a. Kohhran than lenna tur lam leh Kohhran hmasawnna lam tur hi engmah a sawi lo ti ila a sawi tlem a. Amah a kan va hriat ve loh thil thil tam tak kha a sawi a, tin. Bible kal deuh hlek ang chi a sawi deuh thin i tihna a ni maw? Aw, chu chu a thil sawi te chu vawi hnih ka han ngaithla ve a, ngaithla ve se kan hotupa hian min ti min ti avang khan a thusawi han sawiin ka ngaihthlak duh zawng a ni lo a, pulpit pulpit a ramhuai chanchin sawi sawi pawh kha ka duh lo a, kei chu chawhma sawi se chawhnu lamah a sawi leh anih chuan thu ka hrilh ang a, zanah chuan a la sawi leh anih chuan sawi lo turin ka ti hmak ang. Ka ti mai a maw? A nih tah chuanin ka lo pawt chalo che i a rawngbawlna chuanin thil mak kan han ti ang che hi a buaipui lutuk i ti deuh tihna a ni ta. A buaipui lutuk a khami thil mak A Thlarau Thianghlim sur tih te, de sep sep tih te, khang kha Thlarau Thianghlim pawh hi kan ngaihnep phah zo awm ve mawle hetiang thu ngaih ngaihthlak mai te chuan te ka tia maw? Aw, a nih leh maw ka pu, khalaiah khanin Darlawn lampanga nge inkhaw lampanga rawng a rawn bawlna te pawh kha Mah daih, Sangni sawmpali nge sawmpanga? Sangni sawmpanga. Aw, khang lai velah pawh khan kan lo hria, kan lo ngaihsak ve khawp mai a. Aw. Khanga thil mak inlar kan han tih thlarau thianghlim sur han tih ang chi te, khang chi kha a hmu pawlah khan i chang ve hrim hrim em le? A, kan thenawm te pawh hian hei hi ni chhuahna lama khi tlai lama nia ni chhuahna lampang khawchhak lama khi khi A de sup sup khi Thlarau Thianghlim chu an ti a, tihian van van dum pawl te chu mit khap lo tawpin en ila, a de ang deuh te pawn mit pawh chuan a hmu thei a, chu chu Thlarau Thianghlim Thlarau Thianghlim in ngaihdan te pawh hi a va ho ve te ka tia. Aw. Chuan maw? Tin chu lo ka han ngaihthlak tum chuan kan sawi leh lawk ang aw. Awle awle sawi rawh. Ramhuai ka awm nan lo leng thin a, an meichhem hi an haw hnu hian ka lei hlum thin a mai ramhuai meichhem kha. Ka duh lo a te tia. Aw a ni maw. Keini chu kan la ngaithla tam lo YouTube a thusawi kan han ngaihthlak thin ang hi a ni mai ta. Tichuanin ka pu i hei nia tun hnai te maiah hianin YouTube lamah hianin hei damdawi codeine lampang a zawn thu hi rawn thang leh ta chiam a tah chuanin a hma pawn a lo zawng tawh thin nia sawi te pawh an awm ta nang ni. Eh drug store nei damdawi zuar te in lo ni bawk a, nangmahni tak chu a la zawt lem lo cheu tihna em mi? Min zawt lo aw, a hei fiamthuin eh a a Pathian thu hre sawi loin ka hria eh a tha ka ti lo a, engtin nge kha kha pro pastor nen te kan inhnaih a, a lo lut duh lo nge mawni min zawt lo mahni hmeichhe pakhat a rawn kalpui an ti a maw? Aw. Damdawi zuar dang chu zawt a niang. Umm chung chu a nih leh an sawi hmang velah enge a damdawi han zawh hmeichhia nena an lo kal a an han zawn vela chu a ruih theih chi lampang ang nge enge na chhawkna damdawi satliah lampang nge enge mi sawi tlang thang vel atang ten hriat in nei em le? Codeine tel a ti kher an ti. Aw a ni maw? Chuti chuanin a nih leh i khatah khan damdawi kha a zawng tha hnem viau vawi khatah hian a lei hnem viau thinin an sawi a, hei hi i lo hriat danin a nih hmel reng em le? Nge hriatna te i nei em? A duh hnem sia tih ang deuh te a sawi rik te chu ka hria. Aw aw a nih chu. Tichuanin a nih ka pu kan zawt zel law law cheng a, tin nangmah pawn tul i tiang te pawh i sawi zel tur a ngai ta ila. Nimin piah lampangah khami Sailutar kha Darlawn Pastor bial em mi in kohhran ni lo na chungin i hria em aw? Aw ni e. Venghlun Pastor bial a nia maw? Aw aw a nih chu. Chuti a nih chuanin Pro Pastor kha nimin piah khanin a rawn leng e i ti ta. Khatah khanin Pro Pastor khanin damdawi a rawn zawt ve cheu em min ti e kha i ti ta. Aw. E kan Pastor kan Synod hnuai Pastor te pawn a damdawi rawn zawn vel chu an lo hriatpui tihna em mi? An lo ngaihven ve deuh aw an hre thawi ve deuh a niang. Aw a nih chu. Chutah chuanin nichin khan ka hre sual nge ka hre lo Pu James Lalramliana kha Pro Pastor tena khan a leng khai tit Aw a leng. in kan hre deuh a. Aw a leng alawm. Aw. A leng a leng a a len ni tukah Pro Pastor a lo kal. Aw a nih chu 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 kan pro pastor chu tianga a len ni tuk a a rawn kal nghal a nih chuanin mahse lehlam kawngah chuan khami damdawi inkaihhnawih chungchang lam kha chu Pu James-a chuan a han tih chu rinawm teh chiah bawk si lo a. Enge khalai khanin han ngaihdan deuh emaw han sawi zui duh te i nei em le? Pastor chuanin pro pastor chuanin damdawi a zawng An ti tih te khang kha Sailutar lam tawngkam atang te nge ni Darlawn khawchhung tawngka atangin nge hriat kha kha a rawn sawi ri ve thei mai a maw? Aw aw. A hei Pro Pastor nen te chuan inpawh deuh a tia an inah pawh leng chho ve thin hi ka nia. Aw aw. A nih chu mawle a zia lo khawp mai a hei kan ram kan synod hnuaia thuhriltu speaker ropuia kan ngaih tiang hian an thang a in kohhran mi ni lem lo mahse nang pawn pawi tih tho chu kan ring a chuvang chu nia thu dik zawk a awm thei em thu dik lo leng mai mai ni thei maw tih thu la tunah tiang pawh hian kan rawn pe ta che nia ih. Kha inkhua khan nia rawngbawlna te pawh kha rawn kalpui nasa tawh mai a, tunah pawh Sailutara a kalpui a. Eh, heng hunah hian Thlarau Thianghlim hnathawh chungchangah hianin tawng sual palh te pawh hlauhawm a, kan thlarau mi anga kan ngaih te pawh va hliam palh te khatiang chi tin a sual zawk kha chhan lutuk palh te pawh kha awm ve thei tho mai a. Tichuanin ka pu eng pawh ni sela enge helai vel bawrah hian han sawi zui belh duh eng emaw thil te i nei em? Tin, Sailutarah hian a rawngbawlna te hi i han chhim ve thin hrim hrim em? E, chhim aw zawng lo mai. Darlawna an rawih pawh chuan a han ngaithla ve rawh min tih nuk nuk reng avang khan chawhnu leh chawhma ka ngaithla a, ka haw chu E khai ramhuai chanchin leh ama chanchin kan hriat ve phak lo e ka ngaithla ngaithla peih lo hetiang e ka ngaithla tawh dawn lo e kan rawngbawltu te chuanin an speaker te chuanin ropui ber an dah tur chu Lal Isua a nia Lal Isua a lang lo em alawm. Umm ni e tiraw nia chuan eng pawh ni sela ka pu tichuanin ih in veng dar lawnah chuanin. Damdawi chu a rawn zawng nge codeine awm ngei tiin a zawng ngei tihna chu nia nangni tak chu daw lem lo cheu mah rawn zawt lem lo cheu mah sela a rawn zawng kual ngei tihna chu nia dawt a ni lo tihna chu umm kan chiang tihna chu ni deuh ber a ni maw? Aw codeine tel kher sailutar ze an tih pawh khan maw an kawmna khan an kawmna tila An chhungte niang tukin maiah khanin ka hmu a, i codeine khet tel kher hi a duh a tih a sawi. A nih chu. Nia, keipawn nizan lampang khan ka lo ngaithla deuh thuak thuak a, pawi thin khawp mai a, hetiang kan Pathian thuhriltuten han awm leh tlat mai thin hi. Tah chuanin enge a zirtirna chungchangah a ni emaw ih tin thil mak emaw tuna kan ramina kan buaipui chungchang vel hrim hrimah hianin a tawpna te pawh han ni ta se la enge han sawi duh te thu han chah duh ang chi Zoram huap ang te pawn i nei ve em le? Han sawi hreh lem loin han sawi la i neih chuan. Ne ka rilru a awm danah hian chuanin Bible speaker thu sawi kan ngaihthlak reng rengah hian Bible ah a awm em Bible lah Bible zirtirna pe lem tih hi kan in in en kan en chian fo hi tha ka ti a. Tin thil mak hi ramhuai pawn an ti thei vek dawn a. Chuvang chuan a mak ringawt lamah hian kan Zoram mipui hi ngaihtuahna kal tir lo ila ka duh a. Chuvang chuan hei tunah pawh Sailutarah hian kan Pro Pastor hnenah pawh in va tih thiam viau deuh chu ngai ang tunah a zuna uai lam chi kha eng emaw zat an awm dawn a in va pawng tih chuanin in ti hel zo ang a thiam taka in tih a tha ang te pawh ka ti a maw aw in hliam nuai thei kha ni tlat a maw aw chuvang chuan Zoram mipuite hian hei kohhran than lenna leh ringtu hmasawnna lampang hi sawi sela kha kha tha ka ti ber a. Chu chu kan Zoram mipuite hian kan hriat a pawimawh a, hun hnuhnung lama thil lo thleng tur tih pawh hi thil mak ropui tak tak te pawh tih theihna te pawh kha an la neih dawn thu hi i kan hria. Khang ropui tak tak lam phei chu a la ni em em lo a, thlarau thianghlim a sur tih te khang te kha a la ni lek a, bawh hum hum zel mai hi chu a tha lo ka ti. Amaherawhchu bawh hum hum te hian Pathian thuah an tui hal a, an duh tawk an tawng khawp lo a, chu chu a ni mai. Tunah hian hetiang mi hi rawih kan chin khan chuan kohhran ti kheltu a ni thei ang tih hi ka ring a. Chuvang chuan speaker kohhran te pawn salvation lam pawn kan nei a, hei hi I revival speaker te kan nei a, hei hi ruai ila a him ber maiin ka hre mai a. Hemi khawi lam lam atanga thil mak rawn ti thei emaw lam hi i ngaihven lo ila tha ka ti. Awle, aw, ani i thusawi ah chuanin i thil mak anih avanga bawh hum hum ngawt kha a him lo a, Bible nen A inrem em tih kha lo en nachang hre tur khanin mipuite hi min chah deuh ber tihna niin kan hria. A, a ropui khawp mai. Awle, ka pu eng pawh ni se hei inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, chuanin kan inkawmna te record min phalsak avang pawn kan.